zan ina episode ni karonda hemi hi en masani chuan episode nu dung berzom na jok chu comment a hian a link kada chumi en zo chuan hei hi en chau don ya 3000 burning flame chuan mi arina zongjong a hlau to au chuaka nang ang mishing tu soi oi omlo tak tak te hi karing ngai lawang lai hmun atang hian chuak vat ro atia chumi rual chuan beina rap thlak tak dang aran chu alea sabian chuan chu a chakna chu atur thei lova kovel tak taka chuan ataksa chu na chatakin anora anung lam hlataka apai sonta ani elder killing chuan a hlawhtlin empty azota sabian chuan beidong takin flame chu a chaklea athunun theilo thuina changa chu chu hria chun alchemist dangte beisina chu a chaw hle sabian chau hi hlawhtlin na chance nei sang bera an ngaya ma se ani po a hlo chama wangin tu dang nge thunun theyangan tia chuta elder killing chuan sabian a hlo chama wangin midang chu kalturi da tia olmugu chu aran pen chuaka elder killing chuan alo danga olmugu chuan elder killing hian boina siama tumem tia zota elder killing chuan engtik ma manglo tu le thil diklo tilo turina shila olmugu chuan avaisona 3000 burning flame chu athunun theni chuan harsatna lian tak ati bawa wangin piltawar po hlokna thlendon ti asoi chu in thil du anilom ni atia elder killing chun sawian kawing le dan chinte chu in ring turin signal apea boina lian soka thenlo nan in ring an randing chuak ngala songking point aron zom ve bok mi chungin olmugu chuan burning flame chunga akuta ngata atharau hriat na aluta 3000 burning flame chuan mi adanga lo thleng le ta ka kuta thi hi in du vek ani mo ti in olmugu chu aran naya olmugu chuan midang te ain adang lam ti asoya in biakna an tran ta pona chuan mugu chu rei tak chung chu ngoi rengin adinga midang te chu an lung oi lo hle kawing chuan engwai nge hun rei tak alak ti angai tua voile khata energy chak tak chu pona adara mugu hian flame chu athunun theng ti an hlau hle a ma se athunun thei big lo mugu chu sok wave na tak chuan apai let ve dora sawian chuan mugu chu a hlo cham ti a hrenga elder killing chuan ahun azo to awangin ngoi ragin in hnuk dok turin a hrila mugu chuan sil chu ti chiat atuma ma se tu main an hrelo nung tol tur ang dewin a oma mi zongjong chuan aban san to ni nan ngai chumi hnu elder killing chuan pil rankinga pathumna kawing hena tuna chuan ahun ani ti a hrila kawing chu ain buat saya ma se mugu chuan midang te chu malam pan an ngai to lo ti aran se a holo souls power chu activate thut mai elder killing chuan mugu chuan sil chu ti chiat atum ti a hre chuaka dang turin rang takina pan ngal vat ma se atlai man to mugu chuan 3000 burning flame chala an sil na chu ti chiat atum ta energy po na satak aran chuaka 3000 burning flame chu alo har chuaka ataksa chu aman aron thunun leta ani heti hian aron soya kumtam tak tan ina kom to a chatu na tan min sil the hi in ringem ni ti in cheng chu atike somtrana a chhevel chu na satakin ateking bok songking chu hlau thong takin a khura burning flame chu a har to ti soin au chuaka chumia wang chon tuna chon har sana lian tak an ma chon don ta ani sawian chuan thil om dan chu a thalo tak zet ti aron soi ve boka chumi hnu elder killing chu piltawar ho tu tena jetpal pek te chu association tawara thu cha a thlen thenan rang taka ti cheturin thua pe a 3000 burning flame chu asila tanga chhuwa lo nan dan atum tur thu asoya malam chu pan ngal kawing songking le dan chen te chuan an jetpal chu an la chuaka ma se pil rank niam bernei alchemist pani chuan an palm power mangin an chu sakta ani ma se sawian chuan a jetpal chu ala la chuak lawa thinrip taka melin ala chuaka ati cheta sawian chuan akma atang to in an chunga thil diklawa om nia hriat thule arin hlel thu aseya mishing pa ngai ani lo ti asei an pani hian an pnz dik tak chu an ron pho langa hall of soul sami alchemist dang pani an lo ni reng mai pakhat chuan sawian hena kongji hena thu cha athon chuan omzia vak anei lo ti aseya achan chu pil tawar ho tu pathum te hi balance vongreng turin star region pona an omrenga ngaya chu wangin an ma ni pui turin an lo lut theilo ti na ani songking chuan thinrim takin achanga chu po ni se chapo lu tuk tur in lo
achan chu piltawara mithiam chak tak tak te chu an ron thleng thuai dona tia ma se hall of souls elder chu anuya piltawara mithiam chak tak tak te chu hall of souls in alo dang to a muntina boina chuak to ti asai sawian chu athin rim hlea an ro mana chu 3000 burning flame silna atanga chuati an tum thu le he huna tan hian hun re tak ro mana fel tak siamin an lo in bot sai to ti a chuak ta ani chuti la chon 3000 burning flame chon energy chak tak ti chuakin chena an phurna atanga tal chua tumin a beina sa hlea elder killing chon rang takin achakna mangin ati topa muthil ti le atuma ma se chuti la chon olmugu chon asol chen mangin elder killing chu aron beya elder killing chon piltawar hian hall of souls te hena burning flame hi an kuta a hlan ngai lawang ti asoya mugu beiturin malama pan le ngala mugu chon alo beilet ve ngala an pahni chon na satakin ain beita elder killing hi 4-star dozun ve thawania mugu beilet theitur khopa chak ani ve anin beina hian an che vela sok wave na tak asiama chu chu mangtang kain 3000 burning flame chon an phurna chen te chu ati chet bil zela chu wang chon piltawar chunga starry jena tang chon energy chak tak aron chuak ta ani control energy ball chu a chetana kongji chu aril ru a boy hle thil om dan chu a thalo tak zet ti soin 3000 burning flame seal chu a cheto ti asoya suan ipo a hlau thong hle piltawar ho tu pathum te hian an special technique mangin an control center atangin sila khrek om te chu an siam thangala ma se kongji chuan starry gen chunga thil om dan chu a thalo tak zet ti asia suan i chuan a thil ti thena chu activate pil city map chu aron tilanga chuta tang chuan hall of souls chuan a che vel zong zonga thang tam tak an siam to ti le boina tam tak an chok chuak mek ti chu a hmuwa chumir wang chuan piltawara mi te chu tranpui turin an local theilo chuti lai chuan mugu le elder killing te chu an lo in beina sa hlea old mugu chuan hall of souls ami alchemist dang aron hruai te lam chu a hoya rang taka 3000 burning flame an phurna chen te chu ti cheturin atia an pahni chuan burning flame lampan chuan an tan phei ngala ma se sawian chuan a heavy ruler chu ala chuaka hall of souls alchemist pahni chu a beita ani a beina chu an sol chen mangin an lo danga kawing le dan chen te chuan piltawar ven him chu an ti tur ani thu soin sawian chu an pui ve ngal boka chumhnuwa songking po aron che chuak ve le ngal bok elder killing le all mugu te in beina chu ana zual sau sawa level in angani awangin an in beitok le chuti la chon 3000 burning flame an phorna chena chuan crack tamzok adar zela elder killing chuan mugu chu thi a phu ti soin fish track chak tak mangin a hnek leng lok maya ma se chuti la chon burning flame an phorna chen te chu a chiat bel zela mugu chuan lom takin elder killing hena piltawar chu heavenly flame ha chon thei tur khopa chak ani lo thu le hall of souls kuta a om to thu soin anuya mundanga chuan kawing le alchemist dang te chuan hall of souls alchemist pahni chu an beina sa hlea an chak hlea an sol chen chu an mang thiam hle bok hall of souls alchemist pahni hian dan chen chu an targeta dan chen chuan sol chen laka inven nan chakna anei lo ti ain hriat chuan a hlau thong hle ma se rang takin sawian chu a hma aron thlok phea na takin aslas attack mangin alchemist pakhat chu atihlum ta ani songking chuan alchemist dang pakhat chu alo beya kawing chuan soul hand seal alo activate ve bok ma se hall of souls alchemist chuan olsam takin a technique chu ati chiat saka sawian chu anunga aron langa god seal technique pakhat chu a thla ma se hall of souls alchemist chu adam chuaka chu wang chuan sawian chuan art puppet chu a kau chuak le a puppet chak tak chuan nalutuk main apuma ahneka aleng nol mai chuta sawian chuan a 6 joint body flowing ruler technique mangin aron be izom ve zata an beina chu tur thailowin hall of souls alchemist chu athita ani kawing le dan chen te chuan sawian a chak zian hmu chuan mak an ti hlea ama chuan hall of souls alchemist pahni te chu a thatani yana chuan a space string a puppet chu alu tir le sawian chuan elder killing in pui amamo thu aseya alam pan chuan akal ngala kawing dan chen le songking te chuan an ron zui ve ngal bok chuti la chuan 3000 burning flame chuan an sil na chen te chu ati ke som chun zom zela elder killing e all mugu te chu an lo la in beina sa hle bok sawian chuan mugu chu aron beya ma se mugu chuan a so chen chuan alo danga
thindrim ze thian mugu chu ama bei turin iana chuan a awa elder khuding chu 3000 burning flame lampan chuan akal ngala sawen kuta mugu chu ada ta ani elder khuding chuan sil chu activate le tumin voi khat a bei le a ma se burning flame chuan achakna zong a chua an phurna chen chu atike somta vekani tuman ta ina an khung thei to lawang ti in aw chuaka 3000 burning flame chu a chuak ta ani energy wave na satak aron puak chuaka elder khuding chu aron nuaya lataka wave na tak chuan apaya chu thilan hmu chuan mi zong chu an hlau thong hle a ma se old mugu chu hlim takin anui thung burning flame chuan pil tawara mi te u kaphubala khun a thleng ve ta atia athil ti theina hlaum tak chu muntina adara achunga zong te chuan an hlau hle pon lama chuan kongzi suan i le tian le te chuan star region an thunun theinan an beina sa hle a ma se 3000 burning flame ti chua ani awangin star region chunga pressure chu na sa takin apunga a ora chak tak chu pon lama aron chuaka star region luna chuan crack aron lang chuak na sa hle star region hi chimta se il city pumpui hi a chiat pha vek don ani kongzi chu aril ru a buai to hle an chakna zong in gate chu siam thatan tuma ma se an thunun thei to lo kongzi chuan pil city an hum him theinan khopui pon lama reinforcement team chak tak te ko turin je token chu rang taka ti ke som turin a hrila suan i chuan a tingala pil tawa tang chuan energy wave a chuaka chu chuan an thu cha chu pon lama reinforcement team zong hena a thon chuak ta ani chumi hnuah kongzi chuan reinforcement team te an ron thlen ma chuan an pathum hin star region ru na chu an ma ni ngei an siam that angai ti asoya an pathum chuan an power chu formation chunga an kap lut le a zoi in a chelai chu an siam thale tana chil chu an ti chak bok chuti lai chuan star region chunga chuan 3000 burning flame chu mi zong ma aron langa a thinrim na chu alang chiang le elder killing sawin le alchemist dangte chu abul naya an local khoma killing chuan burning flame chuan a sil ati chiat vek to awangin anti top thei to lo ti asai pil tower ho tlu pathum tang rualin an resil le te ani lo chuan an tan ti thei om to lo heti lai hian old mugu chuan burning flame chu aron naya atopa azalen ta chu alom pui thu a hril ama rei tak an in pia khan in rimna an siam alo nia mugu hian a chua zalen theinan apuyanga chu rulet nan anena athutiam chu ahlen chuak ve ngei turani ti mugu chuan asaya sawian chuan old mugu hian 3000 burning flame nen hian indremna an siam ti a hriat chuan makati hle burning flame chuan an indremna chu bo chiat atum lo thu asaya ma se tuna chuan azui don lo ti asai kum tam tak chung sil ani to awangin ama sapera chuan continent chunga zalen taka wa kwal a hunnuam tak mana du ani chu zin konga zo nuwa chau chuan hollow souls a akalang ti asai old mugu chu alung oi lo hlea thinrim takin mugu chuan athutiam chu hlen ngei turin a hriat non tira burning flame chu anui le a thutiam ne contract bo chia chu mishing te hne na tanga azir chu ani thu asai mishing te chu an thu soya dingai lo ani thu asai bok thinrim takin old mugu chuan thil ol sam taka chin fel thei ani lo chuan tharum tho atum thu asai hall of souls chu tuma bum ngam chi ani lo ti asai ti chuan je token pakhat chu atike sama space chu arain honga chutatang chuan hall of souls an elder dang dozun levela tha chu an lo thlengani elder killing chu amang ang hlea hall of souls elder te chu heta hian dairaka an local theina space j talisman an mangani ti hria hall of souls elder pakhat chuan old mugu chu anuya ivarai mmve burning flame chu thunun theilo mo atia old mugu chuan chu tiang thupoi mo lo seina hun omlo 3000 burning flame hi rang taka kan thunu na nga ya tia pil tawara an hodu te an no thlen chuan harsana liam tak a thleng don atia hall of souls elder dang pakhat chuan old mugu hi adikani 3000 burning flame hi man vat kan tum turani kan ro man na angin kan kal ze lang atia hall of souls elder palite lo en reng tu sawian chu amang ang hle iana chuan hall of souls mi elder dang pathum te chu heta hin an thlen pela environment dozun level an thleng vek to bok an mani wanghin 3000 burning flame hi kanei theilo meang ti ka hlau khop mai atia elder killing chuan
sawian thil soi chu hria in sawian tuna chuan kan nga deuh angai ani 3000 burning flame le hall of souls in kara thil sem hi en photang u olsam takin an man ho lawang an be chungin kan ho tu ti an lo thleng the nge yang atia chuti lai chuan 3000 burning flame chuan star region chunga energy om chu a hi blue tana lau thong takin olmugu chuan a thian te hne na tuna hen formation chu siam nga ro atia hall of souls elder pathum te chuan 10000 souls binding formation chu an activate 3000 burning flame bulvela soul energy an chu tira formation chunga om wangin 3000 burning flame bulvela chuan an soul chain chu tam tak an chuata formation chunga chuan burning flame chu atanga burning flame chuan star region chunga energy om te chu a hi blue thei to lo elder killing chuan heng hall of souls elder te hi an ten om tak sit ani atia abula ding kaw in chuan hian formation man hi enge om ji atia elder killing chuan 10000 souls binding formation wang hian 3000 burning flame hian star region energy om te a hi blue thei lo ani ti na saifia chuti lai tak chuan olmugu chuan a soul chain su ati chuaka 3000 burning flame chu aron beita chain manga man be atumani ma se flame chuan anui zatle khatiang thil mei me khan min man thei ringem ni thimrim takin a au chuaka energy chaktak apuak chuaka an formation chu ati chia chuti lai chuan olmugu chu a hliam bok 3000 burning flame chuan kumtam tak lai hmuna hin ka tang to tuna hian min sil le intumani chuan chu a thleng to ngai lawanga tia olmugu chuan hall of souls lo lu turin inrem na ka siam pui che ma se kan contract e bo chia ta wangin tianga che thi angai pha tuna chuan kan sacrifice neither soul lock formation iton hunani ta atia hall of souls elder pathum te chuan an taksa atangin soul energy na sata kan di chuaka elder killing chu among angle hall of souls elder te hian 3000 burning flame chu man theinan an mani thara po an hlan ngamani ati sawian chuan rang takin he neither soul lock formation hi enge ani alo zon elder killing chuan he formation hin elder te tharau athun zama chumi atang chuan soul energy na satak alo chuaka chu ti chiat emo be le tani chuan na satakin an mani a hliam le theya ma se heng hi an tram card an chakna danglam takania tool fellowa chuan an mangai lo burning flame hi an man theimeng ti a hlawm hle ti na saifia formation chu an siam zawa reilo te a soul chain aron chuaka 3000 burning flame chu man be tumin an ran be ron ta burning flame chuan a chakna zongjong in ado leta ma se hall of souls sa elder pakhat chuan a soul chain a chuan chakna tam jok ati chhuah chun zom zela atopa chuan burning flame taksa chu aron chun fu theita soul chain dang chuan aron chun le burning flame chuan na ati in a thin rim na chu an sa le thin rim takin a beileta ma se ngit takin an chel thlat thum olmugu chuan a en renga anu izata I chakna dekha khoral to su kan kuta in pela thuai takin hall of souls sa ran zuiro inu na kan zo sakang che min do dal to su dozun level pali kan nia min hne chuang lawang ti in anu izat le a thian te lam hoin olmugu chuan man bet tat ro heavy satang hian 3000 burning flame true essence a heavenly flame chu kala chuakang atia elder pakhat chuan tivat ro he formation atanga nat na hi kan tan tu reng thei ani lo a chhuwa chuan man le chu thil thei lo thlukani to ang kan chel rei thei to lo atia 3000 burning flame chuan an man be na chu ti chiat tumin na sa zokin na beya ma se ati che thei bik lo chuti lai chuan olmugu chu essence chu la chuak turin ain pei to chu enmin sawian chuan thinrim zat thian olmugu mei chu burning flame la turin engkim aloin bot sai lok vek to ani mo atia olmugu chuan burning flame chu amel renga bum mang misual nangma ne na contract kan siam kha I bo chengama tuna chuan aman chu I pe anga ti ma se 3000 burning flame chuan a flame chu aron phu choka na satakin aron beile mugu chuan man mo takin silt asiama ma se a flame chu a chak leya aron puak dara mugu chuan hliam na taka tur zui a hmoi tang chuan thisen aron luang choka old mugu chuan he burning flame hi ka bei se ain a chak zok tlat a heavenly flame chu a chak ema wang chuan mugu chu a hlauhtlin ta hlea heta hian episode chu a top ta ani minlo thlir saka wangin lom thu ka soye episode lo omle tura tan like comment share kha thengil loila la subscribe ve lo te po in mino subscribe ve tho don ya mino en saka wangin lom thu ka soye